le Zofa Israel YouTube channel hun sang lo thlir tu te chi bei le vek le hei hi voin na lai tho tan ania zoram thar Zofa te biak in pui sakna hmun then zol hmuna khan hei leiro chan kan hal don la ya thing to tur kan lak na hmun hi hetenga om mai ai chuan chawhmeh huan chawhmeh hmuah te an siam te kan tia chu chawhmeh hmun atan an siam ve a hei voinah chuan aizawl lama thon tur thlem an lo hmeh ve atan tiin chawhmeh thlem kan han la ve dawna hei berul ani in ka hria a lara lova hei par tan chawa chuan hei vai mim te hi an lo lian tawh khawp mai rin ain a to tha a lo to hnem khawp mai rin ain mo kapu thiangan aizawl lama thon turin mai an te hala meka bib khat vel kan dah tawh bawka chu a thlai tu te le sum lo sem tu ten mai chan ngai an ran hmu thei lo ani pon ti in ran cover ve chawk ani a lo hmu duh ve te kan lo awm takin hei mai an te pawh hi an thahlama an tang te bawkbawn te pawh hei bawkbawn ani hi a ra tet tawh hei thlam nó lian tawh ve vai min chu an thahlawm khawp mai hei belhloai hna te pawh hi a thahlawh hlawah mai ni mai an zam te pawh a tam a helai hi chu a kan tha bawk a lei pawh hi ala dum hnawk ka thingtlang chawhmeh hmun tak tak ang anih hi hmarcha te an lo theh lo a lo hring hmarcha te pawh a tha ve duh dawn anih hi hei changkha te berul te a zam nasa hei changkha hna ani changkha rang chuan zawng samai an vek anih saw chuanin vai hming hi ran patran mek a bula lo vai hmi te an awm tawh chuan hei dan faw te pawh hi a vat that ve
hi vai mazil mo mazil cái này ai vai phẳng mà anh tiêu đoạn phọ ra rạ lò rạ thấy đó này hay cho phẳng mất bao ngày vẫn về rồi phẳng mà anh chưa lo mà có chiang tọa lò hay rồi phẳng bao ngày này anh tiêu hay berul làm ba chân châu anh nhé đón phô đó chỗ anh thấy có mấy lần anh từ hong tới phong trâu này ai rồi lòng thần tổ anh lộ mấy anh cháu mình là anh chồng không tổ lộ mà là nó tục đâu đi cô hay hết tí lại hiện bây giờ thiền nô pipuin thải mун Asia mà riêng anh thải chắc khóc mê hay hết tí lại tham việc hậu tập thể chuẩn hết tí lại thải thì với thùng lại cái này to mà anh tự lại cho đóng thải túi khop mê à hay cái tay pui khop mày tin anh trầm tu pot kun zing à kan la chuan pi zawin nen tu kun zing an trầm nen mai am nen tiang khan kan la với nặc tu cả hen gan thon ang kan ti hay tu na nặc tu ka thon tur ka lak bel le a với tla ya chuan bok bon vel hi atiak nol me ma se than kha chu nei te ten a oma hay hi phun son deu te po thadon na langa chu wang chuan tun hi a phun hun te po ni mai thei tin phong ma te po patron to mai te po than kha chu a patron to mai te pakhat phei chu kunjung pui tia vel hi ra ma se a na ka lo na a lo toi de ya tu na phei chon azik po hi si vak to lo a tha in ka sia yang chuan in ei po ala a hun thoi don ka sia ra te po